Tindharia huana Keimi. Siliguri le Darjeeling in Kara, Tindharia thingpui huana chuan, sap pasal tra, Augusta Somerville alo lang nul mai. Chu tiang mi khualan nei chu Bangaloa nu pareka khosa, manager le nu pui chu, van tirkau mi khual thleng ang mai nan lima. Manager te nu pa hi Scott mi ni in, Somerville ero hi chu English ani ve thung. Ma se he tiang lam hla hi chuan unaw ang mai in anin nela, an lim tlang hle. Chung lai che vel nom zia le moi zian soi lai chuan, Scott pa chuan tunan Bangalo chu atirte changan chena ni lo thu le. Anom na masa chu tunan omna changa mel khat vela hla, Somerville point na rong kalpel. Bangalo hlui tak chu ani thu asoya. Somerville point chu Bangalo hlui tak chu kalpa ron mu thu le rem changa han bel chiana chak thu asoi ta zo maya. Chu thun riat chuan manager le nu pui chu anin mel tarala. Ma sen mi khwal pa ngai that lo an lo wangin mel pa ngai an puta thuaya. In hlui cheto taka chuan rule ran nung lo omte anom thina wangin akal huna po film khur turin an cha ta zoka. Atuka chuan Somerville chuan chu mun chu azuk lo tangeya. A gate pui berpo chu mongkotha ne na tang chungin anam hong thei troka. Gate atanga in pui pan pheina kongpo chu nimina lo bo luk to a. Varanda tang chuan dim takin kongka pui chu apan pheya. Kongka pui hona tumlai chuan an hoi kwal le zoka. Chu in moi to zia le hlui to zia mu chuan ti pal thila ti chim rup thei ani ti hria in zoi muang in a le ta a. An hoi kwala khokher thing moi zet mai upat mel to tak lam chuan alunga len le ta zoka. Khokher thing nuai wa thlen chuan a lima chuan an ding wanga. Munzim te hunenge mo chen chu enkol zui ti hriat takalo fai big hen chu muta. An bel chianga marbul lung phek upato tak alo ni a. Chuta thuin ziak chu a chiar thei to lova. Kumsom thum malama tu emo thlan chunga pha ani nge yang ti aring. Chiang le zuala hriat chakin a thlen in lam chu pan le tawang wanga. Ma se thlen in pa chuan a soi hre ngang mai. A pe he la. Soi ta mai lovin zanria an hangki le ta te a. Ma se nu puin soi lo tura lo tura wang le. Khati hun la ya til thleng hre pha tam takan la dama wangin thuni lo te don sona lo omboka. Scott pa chuan a soi ta nge a. Tun ma chuan heng la ya thingpui huan hi an ma ni en colony lova. Scott mi thau manager ni in anupui le lai zon nu nen Bangalo hluya khuan an cheng thina ni. Anupui lai zon nu chu Darjeeling a mission school a zirtir tua trana wangin ina khat le a. Reilo te a assistant manager atana thunei tu te ronda. Swedish tlangwal engineer zir chuak to chu aron om ve ta hlau mai. Bangalo pindan pakhat chu lu ave a. Chu tlangwal chuan Ford car hlui lo om chu a chei tha a. An mang tangkai hle nge ni. Mase manager pa nu pui chu a kho har thei em awangin Scotland an fanu chu an cha chuak ta ringot maya. Chu nula ti thampo ala ni meu lo. Kumsom paruk mi lek in khai thlir thlor chon ban nal zet he sen hiam mai mel thazet mai ani. Swedish tlangwal chu tlei rol zuna chuan a woi ngal ta chat mai. Ma se ama hi tlangwal fel le mithiam nakin loka manager la kai sang mai turani wangin tlei rol nu po chuan anin ngai zon chu anial than lo. Ma se he Swedish tlangwal hian chak lo na pakhata nei. Zu a thla thei tat lo. Arui fu lo chang phei chuan torhlel om takani. Christmas ni thleng chuan engkim tluang takin alakal. Chumikum chuan Darjeeling a Gymkhana club chuan dance party ro pui zet mayan buat saya. Julai chevel thingpui huan engkol tu sap zong chu an som veka. Kan soitak manager te chung kwa po an phur tlang hle mai. Swedish tlangwal point Ford car hlui tak chu abial nu le apuzon pizon lani mai turte chuan na ni dona wangin atuai fai ve sau sawa.
van doi thlak takin ang kaldon trepa chuan leirol te chu a khua sik ta hlua maya hankal chi zia zang ani talo anu po chuan thul ve mai atum ut na in leirol chuan rem ti tlat lo wangin a kal ve ta thowa an chia lo te lo enkol turin angkal san taringot mai ani Christmas party chu ril rubet lo zet chuan an han chim ve a ma se nu beril ru nom theilo wangin jing lamdar ni vela chuan ho turin an in buat sai tange nge a motor khal tupa Swedish langwal chu an hmu tak lo wangin triante neng khoya emo an in to le na nga in manager chuan motor chu a khal ho taringot mai ani Tindharia an thlen chuan ni polo tlang sang viau to a Bangla an thlen chuan chia lo ho chu an lo ral khel na samai nula dam lo thu le thil thleng chu ngai thlak tur ber po om lovin an lo phul pui chul hloma nula munna pindan an han thlen chuan room chung bungrua chu alo in the thal pheng phung maya nula la chu soisak hrep tuar ti hriat takin nikho lovin khuma chuan alo mu boka chia lo ho enkol dan hriat la chu alo bei tham lu lai khop maya kursiaw nga tanga an doctor ko alo thlen chuan an en vela Darjeeling sanatorium a arang thayang berakal puyangai ti tamai ma se khong bum bo taka chuan in phurhlum mai a hlo oma wangin a that deuh hun nga mai chu ti thei om chuna ni ta that lampan a hnekin ni thum hnu leka nula chu boral tamaya adam laya khokher lim noya thut chu duamati em wangin chu nula chu khokher kung noya chuan zal anita ni a thi dane ro amol pho thlake tin an ngoi bo san tamai ma se he thil thleng hian manager te nu pa hi a thong na sat em awangin manager chuan na tanga retire adila phal sakani angin Scotland a an kir le ta ni chutia laklo taka manager kal chhuah ta ka chuan a thlenin pa chu thu nei tu te tir angin manager na thok turin nula boral na bangla chuan anin suan lut ve ta a Scott pachal pase helve tak main nula boral dan an hriat chuan ngoisan mai har ati tatlat mai Swedish pala nula apong suan nu tangkhan muzui turom to silo chia lo hau ka tangin khamizana thil thleng kha azot chuak tange nge a kha Swedish langwal khan manager te nu pa Darjeeling a handa nu khan bungro phurrel Siliguri pantura chuang thale ni na lang Jingkho wardon lama nula tre tuar thom an hriat chuan chialo ho chun tlan khom nga la au thom lo chuana bangla lam chu an pan phei nga la chuta chuan chota sahib Swedish pan kauna chu meng nu rum chunga kongka tanga alo tlan chuak la yan to ka a au vaka mi ang maya cheta wangin a hlo om le a mazo na ding te chu a vai kiang lo pa ram hnuai lama tlan lut tanga la ma se chialo pakat chuan a biang ding lam kang dum de urut chu alo hmuman nula khan mut pindana thuka thing thunungin a hlap ni ngei turani chu tianga thil thleng a chui kir lai chuan tu khat chu manager chuan kuli pakhat ne na tangin ram hnuaian chhar thil fu na dong nol maya a han hon chuan in cheina thom hno ham tre le se tre thisen kai noi mai chu lo ni rin hlel rual lovin Swedish pa chu sakei na se ani ngei mai chu mi hnu rei vak lova chuan zan khat chu manager chuan bangla bulloka ribeng cheng tak chu hria a hurricane khon war khaya an chuanak chuan a gate bulloka chuan an chialo pakhat chu sakei se hlum ti hriat takin alo thireng maya chuta alal tin chuan an en kuala a phuta jok mai le thimjinga chuan mit eng lian kel kul mai pani hian alo thireng maya chumi zan chuan thu nei tu te hnena ngin na ajiak nga la an la chhor du ni chuan arang lama tlang chhip lama bangalo thar sak sak turin angen ta a ti chuan tunan omna hian an in son ta ni chuti lai chuan sakein thingpui huan na thok ase ti chu arita zau maya ma se Scott manager pa na thok te ase ve miau lo wangin manager chuan a bank khon te chiam lo tu khatero chu mangang bak lengin an na thok ho chu an lo tlan chawa bangla lui bula an na thok sakei na se thu an ron soi tamai chuta zong
nam huai se na soi scott ril lul a chuak ta le sakei na hnathok a se na hmun chu azuk en vata khokher kung bul nula thlan bul lok chu alo ni tlat mai anam pui nula hi a khongai ema wangin manager hian thlan lungpo hi a pha tir ani a chialo pakhat chu a khat to ka nula thlan ti fai reng turin thu a pe bok ani ma se chu mi tum chu nula thlan chu tharuk vel zet ti fai lo ani ti mutlat mai a chialo po a ban ngal ta mia maya a in dai lo ema wanga nula thlan a lo tlo thin lo chu a in thiam lo hle nge ni hemi tum hian nula thlan borvel chu a chialo te a sam fai tir veka an sam fai em ti chian turin kar khat nuwa ama nge ya kal le tangata thlan bula kal ko lai chuan hun le nong in mar bulati mel hem chak zia te chu angai tu nuwa nu a ma se mar bul lung phek lai taka chuan fia mang khengin sakei ke malam pani nia ka mutatlat mai le alan chian dan em ngai tu hian voi tam tak a ke a hung non thin a ang a bulvel chu chik le zualin an bi a chialo mun sam fai te ke hniak chuan sakei nu ma chu alo hlia zo o zong lo he sakei hian he thlan hi a tlo ngun hle ti a chiang ta chumi zan la chuan a hnathok se hlum tu sakei chang tur chuan a in buat sai tanga la thlan atanga hlavak lova thingbuk rem laia thangte do zo chuan zan lama chang turin in lama panta a hemi zan kher hian ruwa phing pisia wa sur chera khua avot zek mai le ngal ma se scott thisen kai ani a tum thul le mai chi ni lo arai fula torchlight a vote chu endik le thlapin thel red puan sinin sachan na lam apanta a he manager hi scott party taka se helle ril ru sak nge ngong takani kan ti to kha tharau spirit lam hian anuna vo boy ve vak lo a mel thiat ve zong spirit chu an rama tanga don tur a botola an ron thon chhuah thin chu ani mai chulai rama triau chhum om dan chu a shebel ve hle to a kor ruama bo kha nuwa tlang panga hrut chho zela jing khowar ma phei chuan thil mu fia a har hle ma se hemi zan hian van doina ruwa phing phisiau le thli tho chu atan van nei na ani ve tlat thli tho wang chuan triau chhum chu zia om hle a thang te a thu chung chuan nula thlan vel chu chiang lo ruai na mu thei to chu ta thil ri deuh thep a hria a han hoi thlak nak chuan nimbuk bula chuan thil var po deuh ding zun mai a zu muta a spirit kha alo khul tlem deuh emoni te reng ni a khong ti hiala chhum leivak la chu a re ti ngal rui maya thin phu dot chung chuan a thli renga chu a thil mu chu a in siam rema nula thlan lam chu a panta amit khap kar chu a rei riawin a hreto a chople chili mi beidong lung che em a in su ri hlop a hre zui tangal an en chian chuan papakhat hi meiche thlana chuan a lo thing thi a marbul lung phek chu nemin alu chuan marbul lung phek chu si a hmai ding lama mei kan na ser ngei po chu thla eng hnuai a chuan manager chuan a hmu chiang kher mai thin lung chiangai dam dil na o chuan manager chu launa tangin a hruai chuaka chu swedish pa chu tual that tu ani a thei ngil hial to a khongai ta em maya hnem tumin han au chhuah an tuma chutia in siam rem lai chuan a sacha na thangte chu a rita sak mai chu mi thoma hriat vele marbul lung phek chunga thing thi bungbu chunga ngai dam dil trap hlop kha a zuang kang ta zok maya chuta mit khap kar lova mihring ni ho lo ke pui mit mulian kiau kwaw eng tak mai chuan ngaulang vura ang sen huam chungin aron chho thlir ta ho mai le chu vele manager chuan a rifle kausa da chu lecturein sakei lu zon tak mai chu tina a met buak tangal sakei chu thlan bula chuan a op propa ma se thi mai lo manager chuan an tin non le a ma se kap non thei to lo rei fe chung chu sakei chuan chal changin a meile a ke ala then kwal vel renga a topa chuan nula thlan chu theile theilova mel trok chungin a chat thlazui ta ni a thi nu hian mihring ni ho lo ma se manager hian ril ru ha dam tak le eng thol tak muin a mutlat pek angai dam dil na thu cham then khata hian zu a ruya wanga poyati thu te
alang zau zau ni awm ani he thu hi Augusta Somerville hming chia tar langa zia ani a akum le ni thup vek ani bawk